pianna Zoram nuam. Lalpa zawn chhuah ram, ram mawi leh nuam, sik leh sa pawh duhthusam, thlai engkim that duhna hmun, chutiang taka ram duhawm leh tha chu Pathianin Mizo hnamte min pe a. Pu Rokunga'n chhawr pial ru ni iang e tih hiala lo chawi kan Zotlang ram duhawm hi humhalh a, venghim tur leh duat taka enkawl tur kan ni a. Amaherawh chu hlim leh thlamuang taka a chhung kan len vel laiin kan ram hi a him lo va, pawn lamah himpul angin lang mah se, chhungrilah natna hringin chak takin min ei chhe mek a ni. A nihna tak hre chiangtu tan chuan ICU a dah luh mai tur khawpin kan ram leh hnam hi dinhmun khirh takah a ding mek a ni. Enge kan dinhmun dik tak hian thlir ho tiang u hmiang, kan ram leh hnam hi Chhan theih a la nih mial takin. Mizoram sorkar top officer te an thlir teh u. Mizo IAS officer an vang ta pharh mai. Kum 20 30 kal ta velah kha chuan Secretary list ah hian Mizo IAS officer hming hi a tlar ve thlir thin a. Tun kum 12 kal ta khan IAS pahnih chiah kan nei. Kum 2008 khan Saidingpui chak chhuak a rawn tling a. Kum 2013 khan Grace Lalrindiki Pachuau a rawn tling leh. Tunah kum sarih lai a liam leh ta, Mizo te kan reh vung vung mai. IPS ling phei chu kum 25 zet chhung kan nei ta lo. Kum 1995 khan Pu David Lalrinsanga a tling a, tunah hian New Delhi ah Joint Commissioner of Police in a awm mek a ni. Kan IAS officer te an pension tawh hlawm a, service mek ho lah pension mai tur an ni a, anmahni thlaktu tur tling thar an tam si lo. Tunah hian All India Service ah Mizo 19 leh Central Service mi 32 an awm mek a, hetiang a nih chuan kum rei lo te ah kan sorkar hnathawk hotu rual hi hnam dang hlir an la ni mai dawn a ni. Kum tin Matric pass mi 10,000 sang hi atanga 10,300 kan nei ziah a, pawl 12 pass sang rate atanga 10,000 vel kan nei ziah bawk a. Mahse, college result en chuan kum tin mi sang hi la zir rate bawr vel chauh graduate chhuak an awm nia. Chu chu pawl 12 kan nei atanga 27 vel chauh an ni. Master degree nei phei chu kum tin mi 405 vel bak an awm lo. Pawl 12 hnua phai lama college chhunzawm hi 10,000 atanga 10,500 bawr vel an ni a, technical line a kal hi mi 400 vel an ni thin. Heng ho hi 80% vel bak an ni lova, khawiah nge pawl 12 pass si, graduate ve ta lo, 50% te khan awm ang le? Hei hian enge a entir? Mizo te hian zirna kan uar viau laiin kan zir uar leh si lova, ziak leh chhiar thiam kan tam ang huin mithiam erawh kan tlem phah. Tum nei mumal lem lo. Lehkha zir mai mai, thlen tumna pawh ngaihtuah lem lo kan tam hle tih a chiang a ni. All India Service leh Central Service a tling kan awm mang lo pawh hi kan lo phu hle niin a lang. Tun hnaia National Eligibility Cum Entrance Test, NEET kan tih mai, result chhuakah Mizoram a ti tha ber Lalruatpuia Sailo chuan full mark 720 ah mark 437 a hmu a, India ram top nuai khatah a lang hram, a dang ho phei chu top nuai hnih hnuai lam an ni. Kan North East state unaute kan pha lo hle, Central lam phai vai ho phei chu pha lo tak kan ni. India ram state leh UT zingah hniam ber kan ni. Mizo thalaite entertainment khawvelah kan tlan a, pawh ho ringawt kan ngaihtuah emaw tih mai turin a huho va intihhlimna kan uar a, Mizo Idol, Mizo Icon kan ti. A hlei a hluakin kan buaipui a, miss lah kan ngana rawh. Kan intodelh tawh tehlul nen kan la neih belh mek a, kan la neih belh dawn chauh pawhin a lang. Social media kan atchilh a, talent nei si lovin milar nih kan tum chiam chiam hlawm a, fashion leh branded thawmhnaw kan buai em em a, online games lah kan buaipui na rawh e. PUBG mawlh mai te hi Mizo thalai ten internet lama Google record kan siam te hian en ve teh a chhuan awm lo teh asin. Hetianga mit chakna leh nawmna ringawt uma kan hman hlel lai hian chakma ho chuan ṭan an la a, an harh chhuak mek asin. Kan ramah ngei Mizo ten inhmun kan nei thei tawh lo tih hriain Central yma chuan Chakma Autonomous District Council hi ṭhian i rawh se tiin an pass ṭhin. Mizo mipui a sing tel pungkhawmin kawng kan zawh a, Chakma District hi Mizoram a ni tia awrawl tawp tawp a kan au rual te a ngai ta hial a nih hi. Mahse, an lamah dan a ṭang tlat. Sebo hnua se kawngkhar ang maiin heng pel ka phuah tlai zo pawh si. Pu Tanpuia'n kan ram hi kan ram a ni tia hla a lo phuah te kha a lo hril in a lo va thlir thui em ve aw. District Council mai duh tawk lovin Mizoram hi awp tumin ṭan an la mek asin. Kum 2017 khan Rupayan Chakma, Mizoram Chakma Student Union President chuan Chakma zirlai kalkhawm hi ti hian a fuih a. Kuminah hian Doctor zir tur pali kan tling a. Nakumah sawm tal kan tling leh tur a ni. Hei hi hnam indona a ni a, kan hnam kan ram dam khaw chhuah nan tharum kan hmang lovang, thluak leh lehkha hmangin kan hneh dawn a ni, tiin. Hemi kum hian pawl 12 result-ah Mizoram pumah Anita Devi Chakma chu Lawngpui Ghat atangin top ten ah langin pariatna a rawn ni a. MBBS leh BDS zir tur tling Chakma pali avangin Mizo leh Mizo kan inva chhiam bawk a nih kha. Hemi kum vek hian Tarit Kanti Chakma chu IAS a rawn ni luah mai. A kum leh Sangli leh 18 ah NEET exam result a rawn chhuak a, Sujan Chakma chu pakhatna niin Mizo chungah a rawn invawrkang leh lawp mai. Chakma pathum top ten ah an lang a, nikum Sangli leh 19 NEET result ah khan mi 11 lai an rawn tlin belh leh bawk a nih kha. Merit list tih chhuah pawh Mizoram pawta za zela 50 chu Chakma hovin an chang zo vek. Kum 1997 atang khan Mizoram quota technical course zir zingah Chakma an tel ta ziah a, doctor leh engineer te, zirtirtu leh mithiam tam tak an rawn chhuak mek a, an la chhuak dawn chauh. Dam loin entir tur leh contract hna beisei an kawngkhar pawna zo fate kan intlar hunah min run tih kan inhre chhuak ve tawh ang. Professor Chakma in Mizo a duhsak lo bik kan tih hunah chuan hachang kan hrial ang a, a sawt tawh lovang. Chakma hi hnam mawl an ni a, an aa hauh lo thung. Zirna hian hnam mawl nihna ata a hruai chhuak mek a ni. Tharum leh pawnglekna hmangin hneh chu an tum thin. Mahse, anni chuan dan hmangin min bei let a, chhuhsak a hnekin a hruaitu MZP hruaitute chu kum 2014 khan Central Jail an luh phah a, tunhnaiah MSU hruaitute chuan Vaivakawn Police Station-ah case an neih phah leh tawh bawk. Chakma MJS an awm chhoh hunah phei chuan Mizo tlangval te hi chakma hma a thiam chan loh hlauin kan la inlan zak zak a ngai ngei ang. An District Council la in an budget atangin 60% dawn dawn te education lama an pawthek duai duai ngam tlat, an fate phai lama an tir chur chur a, student loan awlsam takin an pe lui ngam zel. Zirna hi hmasawn a hnukpui a ni tih an hre tlat. Infrastructure lama an sang viau lo, mahse mihring thiamna neih tam tir an tum tlat. An mla nei chhun Doctor BD Chakma te chu a tang teh asin. IAS ni thei tur lehkha thiam an thlang khawm a, mla fund hmangin an sponsor hmiah hmiah mai. Delhi khawpuia IAS coaching tha ber hmuh tumin amah ngeiin coaching hmunpui hrang hrang a tlawh kual peih vek bawk. Nakin lawkah chuan Chakma IAS an la rawn chhuak thuau dawn. Mizoram Department Commissioner leh Secretary te hi Chakma pa an la ni sup mai thei. Chutih hunah chuan tharum hmanga innek a theih tawh loh. Sar kan tih tho tho a ngai. Hmuhsit ngawt theih a ni tawh dawn lo. India ram sorkarin rel bul danah chuan IAS officer te hi sorkar hna sang ber, zahawm ber leh thil ti thei ber an ni tlat. Mamit DC Bhupesh Chaudhary duh lova kawng kan zawh a, a lim kan hal hial te kha. DC pakhat lekin Mizo mipuite min tibuai nasa teh e. A hnu lawkah Kolasib DC Doctor Arun T chet dan duh lova a pisa tuala kan punkhawm nasat dan te, a lim kan hal tak te kha min tiartu ni se a va duhawm em. Chakma IAS te hi rawn DC ta lawm phei se chuan kan dinhmun tur hi suang duh ngam pawh a ni lo. Chakma IPS te hi Mizoram DIG, IGP, DGP te an rawn nih luah phei chuan Chakma lam hawi zawngin kut zung chal pawh kan lek ngam tawh lo ang tih lawm tak a ni. Kum 1994 ah khan NGO leh political party hrang hrang te hmalakna in Save Mizoram Movement lian tak kalpui a ni a. Nasa taka an nawrna avangin electoral roll ennawnna Chakma foreigner singkhat sang leh 68 zet chu Mizoram electoral roll atangin paih an ni. Chakma te hian DC rawn nei ta mai se hetianga paih hi chu a harsa tawh viau ang. Paih a hnekin an thun belh teuh teuh zawk hial lovang tih sawi theih a ni lo. Kan tlin lova an tlin tlat si chuan min awp thei lo tura kan ngaih te hian min la awp ngei ang. Zirna kawnga kan tluk miau loh chuan kan sorkar fungvuantute Chakma IAS an ni ang a, keini chuan Ministerial atanga promotion a kai te, Finance and Account Service atanga kai Secretary te, State Civil Service atanga kai chho Secretary te an ni ang a, an han thu tlang chiah ang a, an boruak a inthlau hle ang. Delhi an an thleng thlai a chiah ang a, boruak a inthlau leh zual ang. Office ah chuan hmelhriat nei a hlu, peon pawh hi a tangkai lutuk kan ti fo thin kha Central ah pawh a danglam chuang lo. A pawimawh hlei hlei zawk hial ang. Tunah mah Central ah min hek, chakma an duhsak zawk tia kan iak kan iak tawh laiin chung hun a lo thlen phei chuan kan rin phau bakin Mizo chan hi a chhe mai thei a ni. Miausa leh thil ti thei zawka an ṭan hunah chuan kan ram hmun ṭha lai laiah ram an nei ang a, makpa tan kan la intlawn siak ang a, kan nula te duh duh an thin hun a la thleng ngei ang. Kan Mizo Police ten Chakma officer hmaah inkheng khawngin zah takin an salute ang a, an pangna thlauin an ven a ngai tawh ang. Thisen te min chhuah a, a na kan ti lo. Ram leh hnam tana kan tawrhna a ni a, a tawp thlengin chuvang chuanin kan tuar zel ang a, mahse kan ram leh hnam hianin hma a sawn ngei ngei turah kan ngai. District chungchangah kan ngam tawh lova, Mizoram quota kan ngam lo leh bawk a, zirna leh thiamna lamah te, civil service lamah te kan ngam lo leh ngat a nih phei chuan kan hmabak hi tha lo tak zet tawh ngei ang. Hei hi a ni kan ram leh hnam a dam lo mek kan tihna chhan chu. Chhan tlak a la awm a, chhantu an awm erawh a ngai, tuin nge chhan ta ang le? Civil service chauh hi kawng awm chhun kan ti lo, Miss tuipui tlat te, modelling tui tlat te, football pet duh tlat te pawh an awm zel ang. Icon leh idol buaipui tawk te pawh kan awm ang, heng hi thlauhthlak vek tur kan ti lo. Pathianin talent min pek tih phun hi kan mawhphurhna a ni a, talent nei tha te chuan theihtawp chhuah mawlh rawh se, Zofate ti hming thatu ber ber an nim thei. Mahse, huau huau thil ringawt a inhman ral hi chu hnam boralna kawng a nih avangin khawtlang leh hnam angin i buaipui luai luai lo ang u kan ti a ni zawk e. Mizoramin Mizo nula leh tlangval civil service smart tak tak a mamawh a ko che a, a nghak mek che. Chutiang bawkin Army, Navy, Air Force a officer tha ber ber ni tur te, Engineer leh Medical super specialist tur te, dan lam mi Supreme Court judge pawh la ni pha hial tur te pawh a mamawh vek che u. I tui zawng chu banking ka ni emaw, entrepreneurship a ni emaw, hotel management pawh ni rawh se, uar takin zir phawt mai teh, Mizoram hian a mamawh vek che u. Mizoram Chief Electoral Officer SB Sasank ka duh lova Mizo mipui a sing tel kan phun khawm a, kan au rual dual dual lai te kha han ngaihtuah nawn ve leh teh u. SB Sasank hi haw rawh se! Chief Electoral Officer atan Mizo ngei neih ve theih hun a va nghah lel awm tak em? Kan North East State pui Meghalaya chuan an mi leh sa ngei FR Kharkongor an nei a. India ram pumpui election hotu ber Chief Election Commissioner of India pawh James Michael Lyngdoh Khasi pa a lo ni reng tawh thin asin. Hetiang taka IAS nih tum Chakma te hian Mizoram CEO min nih khalh palh hlauh ange, a pawi dawn em mai. Zirna hi mimal tan a ni a, ram leh hnam tan a ni bawk a. India leh khawvel laka kan dinchhuahna tur kawng a ni a, hnam dang laka kan ram leh hnam kan humhalh leh ven theihna kawng a ni nghal bawk. Zirna ringawt uar lovin i zir uar leh zual ang u. Hnam dang lakah pawh a tha ber ni turin uar leh zualin i zir ang u. Tun atangin tum nei la, tun atangin inbuatsaih nghal la, tun atangin bei nghal ang che. Nangmah tan, inchhungkaw tan, khawtlang tan, Mizoram leh hnam tan lutuk awm lovin uar takin zir chiam phawt mai rawh le.